Hi, kan lo le te a kan de rai khop mai student te kan nei lo lai kan ol fu lai hianin ka man ve lai takania I heti hun song hianin video ti ka shoot china zirlai nen hi chanin han ti tak tak the ni chin lo wang hianin nge zirlai te a hani in concentrate job te lo ngai china classroom a han shoot te cham te arem chin lo wangin I video te po akhatraya kasha a ti chanin pattern tung chang kharon soibe zoi ka dua short cha khanin karon upload to a pattern jam chin ta ila nge in ka thiam lo te po lo thea kha pattern lei the ang te khan lo siam chin ta ila a thangim ti ngai dan te kha karon la ani chumom pol ka karon siam mai china I du khatam tak kan oma a mai ro chu kan she thiam zan lowin ka sha a namdanga hi chanin pattern making kan ti ang haute pattern lei thei kan ti ang te hi chu thil thar tu kan ilem lova an ti na rei to china I he an mani website ate emo nge an mani page ate Etsy ate mo Pinterest ate khatya ang pattern kha download mai thei a free ani emo lei thei ang te pon an siam china chuan pattern kha an download mai ta PDF te pon an da ta a chuan in A4 paper size ang te pon lo print out mai ta se ti khan zoom khom thei ang te khanin I an siam china ni chuan Mizo wa hi chuanin I kashe swale mo chu kashe lo lati hi an che in kashe lawa I ati du ta tan po exon na thatak ni in kashe a Mizo wa hanin ti kan lo che la amai ro chu enge hard copy ang khan mo he ale kha top top ang khanin Mizoram chun te chu kanin hlan chong thei do na thil ol sam tak ni in kashe he download chop a print chop ngai mi alo khanin I enge online order ang te po khanin a siam top top thei do ning kashe a thil thatak ni do ning kashe a Puanthuite thiam tho si amai ro chu akat la bel lu tuk lau ti bayang akat la mala confid lu tuk lau tan te po khanin thil kat sa pi papera bo thwa mai thei han lei mai te kha ul sam viawin karinga amai ro chu abai thak ve na chan tur chu I measurement hi ti shang ani chin ta sia measurement pakhat chau kha ani thei si lo tin in design ron duk ang te po kha ashang ta no ani pattern cutting kan ti ang bi ga chan le kha ai kanin pek chon thei anga hi chuanin flat surface kan ti I dokan pheka emo chhuat pheka emo thil phek top anga iwa bot thwa a vakat top thei ang chi kha ani chuanin I pattern making kha kanin pas chhong thea mo kanin lan chhong thea ama ero chu draping kan ti te hei thil po chwar ngai ang chi dummy ngai ang te body foam kan in du dan design ang kha hei draping ngai kan ti te dress form a vabel chop ngai po chwar ngai a technique in man ve ngai ang te kha hei hetyang hi ka du ti ang top te khan miron thona pattern making kan ti bi ka hi chuanin flat surface mun zol mun phek mo I mun dara hetya han bo thwa mai thei a design po han ti khora han ti ki koi ngai vak to lo ang chi ang kha pattern making ai chuan ani tlang pui ta ni I draping kan ti ang te hi chu in hlan chon hi a boi thak ve na lai oma a chan chu I dummy kan ti dress form a I vakil be chop ngai te ni wangin I pattern making kanin hlan chon thei chin anga hi chuanin I mun phek mun zola kan bo thwa mai thei ang tur chi design kher kha angai de ulek china chowang chuanin pattern making kha a lei the em ti zo na kha khami kha ka chan na ni se pattern chair dan kha ka soi do a ka video pakhata po khanin karon I ti to thawa enge summer dress three dan ti de khamo he a pattern ni om sa kha a om ta ni he chuanin hemi hi puana han bo thwa mai thei ang khan ta striking prime emo le kha in lo in lan chhong mai ta po ni la hei hi enge pattern ka siam sa ang khan mai ta hetang che han puana in lamai anga ti khan ta a chuan chu pattern symbols chi shang kha tu video bi ka chuan kan thur bing don ani chuanin apa sabera chuanin kor pakhat pattern a hian enge kalchin kan ti chuanin bodice khat ang kha ni mai ta ni a chung lampang kong chin chung lampang zong ruang kora kan chui thei tur kha bodice kan ti chu ni ta ni chuan bodice a chuanin a hnung le a hma a shananga chu front and back bodice ang khanin a shang don ta ni ti chuanin I a hma kha voi khat the anianga a hnung po voi khat the le ani tanga chuan avai chuanin kheli ani don chin ti na ni chu chuanin block khat block ni block thum block li a don ti na ani a chuanin khe khat khami kha block khat chuanin ma nung lampang le kha block ni na chuan ti khanin
bodice cut dan chu ani mai front and back om don ti kha thil chang sa ni ta a khat hei block ni chuan hei block thum hei block li awai in thle li ni wangin pattern hi block li a chin chan ani china back and front amale nu pattern kha aron kal chin don ani ti chuanin hemi ruang am top hi lo peta che ila wana khanin da dan zong po kha ishe lo thei ta ni mo ta chuanin symbol shang shang kha ron lang do na heta hianin hi khoi zong in nge izuk da ang puana khan kan ti chuanin puan thana hena ma sabera chuanin salvage kan ti hi omani atlang por fif fif ti me yang he ko chek chek anta hun laya enge thira an ham tan na ang kha omani chumo a salvage zel hi puan lak dan zong hi achuk zong in kal zel don ta ni hi salvage kan ti chu ni ta a ti hian da ve chin mei tur ti na ani grain line kan ti hi omle ta ni chu grain line kan ti chu a salvage chuk zong zel a salvage kal zong zel hi grain lines ani mo chuanin dot le a chuanin cross grain kan ti omle ta a cross grain kan ti zong chu a salvage kal zong ni lo a phei zong a wang zong ve thung hi cross grain kan ti chu ani le chin ta a ti chuan kan shat thiam le zwal thei dan ta hanin ka lo dawng a ti kan ti shin ta ni atlang puin i Mizo hi chuanin asira zipper wa a hianin anhunga zipper kan wa te hianin han fit chat le te han khoi chat le te alo ol samjok china wangin anhunga hian zipper kan wa tlang puya ti chuanin anhung zipper wa na lai tura hianin zipper kan wa na lai tura hianin a salvage kan ti atlang fem atlang porte kha kan da china overlock shan pa le ngai lawin mo hianin atlang por fep fep kha ida don ti na ani grain line kan ti chuanin salvage kal zong hi grain line and grain line symbol po kha aron omle thapang mo pattern a khan ti chuanin enge cross grain kan ti omle ta ni cross grain kan ti zong chu one awang zong hi cross grain ani ta ni chuanin thil dang le khat omle thei chu bias kan ti hi ani ta a grain line and cross line hi chu 90-degree angle ngil pap L shape balo ni ta a ti chuanin chu tiang lawa puan man thei dan kha a om ta ni a cross grain zong chuanin a fan bak lo ta ni chuanin he a green line kan ti salvage zong pon fan lu tuk lo ta ni he po na the ang berin kan potang ama ero chu bias kan ti a soi zong hetia a hi zonga omche han hei fan tu ai thei ta ni kha puan kal dan zong chi shang shang khani ta bias kan ti a khanin a fan a expand zwal thei ta a bias kan ti chu 45-degree angle kan ti a kha ani ta a soi zong he hetia cross pop diagonally a 100 cross to 45-degree angle kha bias kat asoyala kan ti te mo bon fen mermaid skirt kan lak dan ang te kha ni a chu bias grain line cross line salvage tal chu kan shat ve kha angai ni chu chuanin a dot le a chuan paper a pok hanin a kat som na tur ang chi he a chet dar na tur ang chi kha aron kal mai theya pattern a khan he internet ti hian imaginary line kan ti line in zom ni lo mo nan me ve ta pok princess ka tur lo ni chuan he hetia imaginary line ang kha alo kal ani chuan line in zom lo tia dot chet chet kan ti ang kha khang kha akat na tur cutting lines bakche iche phel thei na lai tur kha cutting lines imaginary line dot ho kha aron kal le thei bok ta ni tin khatyang imaginary line kan ti dot ang chi ho ang kha asir zai kan ti seam lines kan ti ang ate alo kalani chuanin kha stitching line thrin lai zone tur kan thrin zone tak tur ni kan thrin tur kan hwang za chu 0.5 alo ni chuanin 0.5 zone anga khanin imaginary line kha local menga kha cutting lines le imaginary line kha in anawang khanin inge shat pul chuang lo tu front bodice kan ti a hi chuanin
helai hi chu azipar wana ka aphel mai thei ta tro ma se hetila ya hi chuanin ama kha apum don chuanin phel thei ani lo chuwang chuanin hetila hianin fold lines lem kha ti hian lo oma ho chu a symbol ani khe tur ani ti kha ilo hriam thei don ani chuanin symbol poimo shang kan ti theya chuanin notch kan ti hi ani vele ta a notch kan ti hi chu hei tlemte han se thak tlemte han che thak emo azum kil nei anga triangle te reute anga kan han che thak dette I aban malampang kan chin chhia na te ani emo khatia ang chi notch kha vele ta a notch kan ti ang hi chu pattern enge namdang ina pattern an siam tan taka hi chuanin notch bi ke chu kan thruizom na tur a le lam pang ang enge kan thruizom na lai tur chin chhia na lai ang te ani a tin princess kata phei chuanin ti hian helai han lo in phel ta ni a kong fek na zone atak apum chung lampang le apon he lampang a kong fek in zom na lai tur taka te khani notch ve ten siam chin ta chu che hek sa het shet kamo khatya angkha notch kan ti chu ni a kan zom na lai tur zone tak shat thei na lai tur angkha notch ni a arrow ang deuh mo greater than lesser than sign angkha notch ti ani a adot le a chuanin x ti top hi a oma x ti top hi chu korkil wana tur ti na ani meya hi chu han sei zawak ngai na po chuang lava x ti kha alo chuanin khatlai kha korkil wana lai tur ani ti shat na ani mai adot le a chuanin t shape deuh hetan line pakhat kalanga sira line pakhat ron chuk velenga ti pahni in zom ang deuh kha alo kalani chuan kha korkil ver na lai tur zone ani ti shat na ani vele a khami symbol ho kha kan shat chuanin pattern te po kha lo download in pattern te po lo in hlan chhongin lo in pass ma ila kazia darang kha ilo chhar thia manga mi pattern te po ilo chhar thiam ve to don ti na ani chu a ai chip char zo kin notch te po kal soi chak oma notch siam dan ti ang te mo chanin video te mi lo clear sak le ze turin kalau ngien bok chawni in zawain bye bye phut ule